Hello, hello. Ka channel clear tu te chi bai vek kule mesa.skincare ka niya tunchu ma chuanin skincare products ka ron first time use ang ha ka ron ti don ni avoi khat man na ang kha eh, first time impression te potila first impression te potila voi khat man na react na ang ha ka ron ti don na eng products nge she turin atop thleng mi len sak don ni ole tunchu ma chuanin skincare products mani deuh ka mo YouTube a mase alarna lo rei viang reng to thowa mase tunna ron lau chho le a timeng ron lar thar le a chu serum po ni lo moisturizer po ni lo face wash po ni lo exfoliator po ni lo exfoliator po enge chemical exfoliator te enge HA lampang ani lo boka mo HA lampang ani lo boka ma se hi elf cosmetics ina magnetic mask an siam hi ka ron hmang ve chin don ani ka voi khat man na tur ania ka phur khop maya nykaa ka cha nia in lo en zel anga in du ve chuanin a hnuai khan in chana tur link ka lo danga in lo cha ve don nia chu ti rolin a man hi tlom nu tuk lawa a u ve dewa man hi mo cheng sang thum man ania discount lai te in chan hlo chuan in van nei ni mai chuanin enge points man tur te nykaa points man tur te nei phe chuan a chi via wang ti chuanin ka lei lai hian an moisturizer a free hlo maya hyaluronic le peptides moisturizer ania fragrance free ni boka hei ka hmang bok don a zaina hian ti chuanin he magnetic mask hi a om zia chuanin face mask ania kan hong phatang om zia chuanin face mask ania chuanin magnetic te hi oma magnetic remover an tia magnetic tools ania a hip enge khami ka mas kha a hip tladon tani phi fai ngai lovin mo ti fai chot velo chon phi le po poi lawa ta hian phi le po poi lawan tia ma se phi ngai lo tur a hisab khania hi a bom ani ya hi a mas chu ni ya hnoi tur a ber chu ni ya chuan hi magnetic tools chu ni heti lam hian tian kan tianga mask kha ron la thadona chuan he lam hian a hnoi ngal thei bawk ani he lam hi a applicator ani ngal bawk atian mask hnoi na khan ni ngal bawk ati chuanin mask hi kan lak thlak don khan along a man chi ni lo magnetic tools kha hei sarang te a ron chhom thlapa vua tur mo a cover tur khan ti chuanin he magnetic mask hi a main ingredients ha chuanin carrot seed oil an hmanga chuan vitamin C vitamin E le argan oil an hmang bawk ani hmai ti fai tu tur le hmai ti nunga hmai ti enge hmai siam that na khan thok ron ni ti mayang an reboot an revitalize a enge an recharge ani ber mai chu kan vun khamo tin a siam thar le ni an repair ni ber mai chu repairing le ti chakna na kha a thok don ani ti chuanin ka hmai ka phi to hmai fai a tur ania ka hmai ka phi to ka double cleanse to zana ka manga kar khata voi ni man tur reng tia ataka hin tin nge om kan lo enang chunga leng cover lo ma chunga fragrance free ani don hi enge a products englawa rimanam carrot seed oil vel ni omani rim nam hi mo tuna kan lawin noyan he hian ka langa he ama chu dum vek noi chu nuam phian mai a hnoi na man chuan
na he chu ku tan hnoi mai ngai don ni ola di hian kan hnoi zo ta hei ka wat ka ti fai a ti fai chunga rei ro zek de nine a ban a kai du re ulu tuka chuanin I minute nga chaka minute som bak che ngai lawa ka feel dan chuan I tingling an tiang de he sa phawin tlemin I aron sa het mai I burn ni silo ti lai vel bor mo sa het ang deuh kha oma ma se a la om lo tu ra ngai la ti chuanin I minute som thleng hna tu mang o kan tum chinanga hei hi hemi sarang te hi a cover hi pahnih pathum engza nge chhawm enang o pali panga paruk pasarih pariat pakua om ve nual ani hi somhnih somthum vel ani duh hmel ka ti hei hi tian tian kan cover anga chuan te kan ti thei tawh dawn ni kan mask hi kan la thla thei tawh dawn ani a tul hunah khan I ama hi charcoal peel off mask te kha in hre thin anga charcoal mask tia phi thak thei kha tiang anga ban deuh I strong deuh ang khan in ka hrelo ka feel dana mo tin ka hnoi pawh khan in kha tiang taka han ban le I kha kha chu pawh thlak vun nen a in char deuh a in char ti tia tia pawh thlak a I vun enge vun ti fai duak duak ang chi ti meng vun kwa whiteheads pawh ni liam lo enge sebaceous filaments kan ti kha tiang te pawh kha la thla thei chi ni wang khan a strong a kha tiang kha chu I a hau taka ti ro hei chu ani dawn in ka hrel lo a ka feel dana chuan a texture atang khan in mo chu chu I a dang lam na nin ka hria charcoal peel off mask kan tiang chi ten khan mo charcoal mask te pawh niang chu all a minute so maliam ta ama hi hei han khoi hian chu tiangin a ro rup chuang mi alawa I a ro rup chuang lawa hei face mask dang tiangin mo ro rup le mai potmar chungang kha om lawa ama hi ala diak vek thawa ma se minute som ai rei chia tur ni lawa chuwang chuan ain zia dana minute som ai rei ka chia don lawa ka la thla to dona tel san hei ka gu ta kai tlat me ala faiam kan in chinang a hei la de wow ate bel tlein la fai vek hei anuam do ne tuna uluk deun lo en ru in mu chiang lo ka hlau sia ka feel thei magnet ina ron pot lai ha ka feel thei nuem so a hip thla zeu zeu mai tan hei ve dol he ka ngai ni hi wow anuam lo lo tu hei ala tlanga ang tok engi mani thil I ang amang lu tu he ka gu ta po kai le thei to chuang mi alo nuam re we a chat lo ai ma chuan anuam shim shim an fai du e mem hei oi om lo khopin a fai
nuam to tam deuh hlek to saranga hi kan thlak dawn ani a bet nget khop mai a ala fai tha khop mai a phi le ngai to si lo a zia viau phi le po a thei tho phi le po ngai dawn lo hi ka ti ka ngai dan mai mai biang le lampang kan ti ve to thong a ron hip lai hi a feel ve the ma nuam to lu to a mak box ya tam le to lu to thlak liang tam to em ấy có với khát man na ani boka tlemin ama se kan hnoi tam ve deuh hlek ni na lang alak thla khat tam em e man tam viau nga in ka ring lo pathum ka man na pola tam viau a pali ka mang nge mani san chu lak fai lo lai te la nei takin ka thwal no nanga in mang ve ni chuan noi tam noi tam nu tuk du su sarang hi hek mai mai a sarang hi lo zo ni pon ma se le la ma chuan e along a ti chi khan ni lo sarang a lo zo ni chuan polythene fai polythene film fai var film fai var polythene film mo a fai kha te po kha e a man thei lu tukang e hemi size hian in siam mai nga ka thwal non don ni thu sam lo lai te lo mem cham bang chu lom ve ni ama hi
ka phela a hydrating top ma hi mo he i kala fai thaviao chuan ka hria ala fai thaviao me a i phi no na ngai ka ring lo dewa ma se ngai ti thatnan tui lumpe pep chuan kawa phi thua kan ka phi zawa ka hak ro dewnga a technology chang kang khop maya kut ngai lo win face mask kan manga hands free face mask te poti la dik the viau mai the ni i bo ma ka khung le nga hian kar khata voi ni man tur ania man dona an thor le mai nga ol sam mai a chan chu abo ma da kha ol sam mai thil chi khat chaw ni si lo mo thil pakhat chaw ni si lo ti chuanin ti khanin i ka mai po ro dewa moisturizer ka man ma in toner ka manga nga i in lak fai that kha chuan phi fai tur em mom chuang lo wa ka wa phi le khera ke ma khanin ka la fai tho ke ma po khan lak fai thua chuan clear unscented toner favorite toner nge be kha kan manga zanin chu mai cha thla kem te ti la man an wam to pa he pui nai ka china a chuan link ka lo da le don nia chuanin ka hmai la hnon lai hian elf moisturizer a ron chhawng ka hmang don na hei po hi ka voi khat man na tur ania enge an don ka la shelawa sak thei ve kut lo nal deuh bawk nen a texture hi kan ti lang ve shim shim mai ka la hmang bik lawa man an nuam don ne blend in zung zung mai a heavy bak don lo peptide chu oma tlemine a thik deuh ka lo base he ma se ani don chuang lo ni hi ani ngot big don lo ve we khat na te ne tlemin kan in hnoi heavy ve deuh nga soita ang khan moisturizer hi chu ka le ni lawa a ron free gift la umai ka le lai khan mo ti khani deuh deuh la man an nuam deuh lu ka tin ain tin a hnong tha mom si lo in mo kan zo ta ti song kha nai ka changa elf products ka cha ka ron man thei te nia ka voi khat cha na nia ka voi khat man nan ni bo ka elf products reng reng hi cosmetics line an ni ta brand la ron ni ta skincare lama an ron lu chho ve boka an makeup line te po cosmetics line te po an la nei thawa i brand lar ve khan nia te ro man chang toin an lara an skincare po a chheviao lo atin an magnetic mask remover a chang kang ke ti a futuristic to pa chuang chuanin a chiang e tha po ka thela wa ma se ka voi khat man na nia tin ka voi khat man na chu ka be se chu ka be se a chuan a thok tha ti mai ang I akha a max la thlak te pokha a la fai ne khop maya re nain I a thok tha ka tia chuan a thatna te vuna a lang chok tak tak ru chuan thakhat vel te poka trai ngai ang kar khata voi ni bak man tur ni si lo chu ti ro chuan dry skin type phe chuan in indu ka renga ka te mask ka ti zo ka ti fai zo khamo ka la fai zo kha magnetic tu la ka la fai zo kha vun hi facial oil noi ang vel hianin a hei I anal ka ti mai I ka soithiam lo I a hydrating chuna te makeup mang zui don ta ula
skincare rin tianga chunga makeup mangula alangna viewing ka renga noi nom viewing ka renga chuti ro chuan I facial oil anga ka feel ka tiwang khan amom chuang me lo in huang khan amom chuang me lo kha kha adangdai na nia tin carrot seed toma vitamin E ompo kha kha in ati hydrating don shim shim ta chuwang chuan khamin effect te pokha ani tel thein kan ring bokatin vitamin C oma chuwang chuan in man chuan in AHA BHA retinol te nen khan in mang kop don lo nia ole tun chu ma chuan khati chu ha karon first impression te tila voi khat man na en chin na ka ngai dang karon soi the te nia a product si soita ang khanin indu ve chuan in tin toner karon man thleng khan saina karon man ho kha indu ve chuan anhoi khanin asa tlom na tur link ka lo da don nia anhoi khanin na chana tur link ka lo da don nia tun chu ma chu kan du tok photanga ka channel te milo subscribe ka video te milo like ka milo share sa zel du ka som che video le pe ka kan mula chu don nia